clear tu te chi bai le ve ku le hole tun truma chuan kum sang ni som ni pan hian ti chua devotion ti chu kan clear ho ve thung don ani khatia kum sang kha jago som li panga a khovel in do pui pan hi na halo top ta ka khan khovel ram sang sang te chuan him to anin ngai veka chuti lain ram pan hi North Korea le South Korea te chu ram in chuin an lo la in do ve char chara kum sang kha jago som nga ni chuan China pui na mangin North Korea chuan Korea ram zau zok chu athunun thei to a chuti ani taksia chuan South Korea tran pui tur chuan America chuan asipai te chu South Korea chuan atirlu ta chum chum mai ani hanzinga pakhat chu lo langin a ming chu tom hat na rania ani hi US Air Force tana pilot na thok mai kani chumini chuan tom chu fighter squadron tha te tru kuan set point naval air station North America transfer rania chuti an be saron thlen vele chuan pilot midum pakhat Jesse Brown chu aron mua chutia midum pilot aron mutamai chu mak ati hlea chuti hunlai chuan midum te chu anti du dal he thina pilota an lak chu aring theilo ani han kom tlang nel chu hatum viona in Jesse chuan ani chu akom du lutuk lo ni na lang tlat mai azona te chu arul tok lek lek chu na changa reilo te a kalsan zui dai le hal tom po chuan mak chu ati deu na in engma soilem lo chuan a thau envel mai ani pilot dang te ho a han biak lum lam nuwa chuan commander ina athupek te chu ngai chang turin an vakal ta hloma an commander chuan briefing lo pe in tom chu F4U4 ra om tura ti ania a partner tan Jesse chu an ko mu bok try not to cut off my wing. patrolling anzo nuwa chuan tom chuan Jesse chu engwanga niam taka thlok nge ani ti le engwanga dan zom lo nge ani chu zot taroya Jesse chuan thataka lo changin indo na muna chutiang hun harsa chu an tok the ani ti hriain alo practice log ani ti chu a thian pa hena chuan a hrilta Jesse chuan pilot an ni na angin eng huna po khoi muna po hun harsa tak tok thei reng an ni ti asoya chutianga tana loin bot sai chu an tana that jok thu a hrilani chumi zan chuan pilot zong zong Jesse ti lo chu commander omna chuan party turin aron kalveka hanzinga pakhat chuan tom chu Jesse chu nailu tuklo turin na hrila a nailu tuk chuan harsana tam takin atlak buak arin thu a hrilani chuti lai chuan Jesse po chu anina chuan lo ho thleng ve mek boka an thenom te chuan an chung ku chu an ngai na lo hleya a chan po chulai hmuna chuan midum chung ko om chun an ni miaw tin ni an thenom te chu an sual khopa ni tin deuh thaw hian police te an ko zia an chung ko khosak dana chuan complain an thelu trin ani chutiang chuan hun harsa tak chu to ma sela an do ram rama chu hun harsa chu an paltlang thei hun an nei an ring ani atuka chuan beisa pilot te chu aron kal khom laya chuta chuan commander chuan pilot te chu an information nei te chu a hrilta ni rei valo nuwa Soviet Union chuan Mediterranean ram te chu arun don ani ti a hrila chutiang ani wang chuan US president chuan US pilot ho te chu in ring renga om turin aron cha hi haloni indo na machon mai thei tur chuna in buat saya indo longa thora tumtir dan te hanzir ho bok atu jing khulo war chuan USS late a chuan trum manzir tranta pilot rau zinga po tom chuan thlona trum chu experience alone na sat to wangin ati masapola trang tom chuan experience anga to eba wang chun ol sam te na trum maya amai ro chu Jesse tan chuan chu thil ti ol sam tak ani lem lo avoi khat atem na phei chuan a hlo cham hiala ti chuan avoi ni nan chuan trum tumin aron bele ta chuti lai chuan midum pakhat ACM ho tu pa chuan ani chu alo support ani ti alo lan tir ve mek bok vane thla takin avoi ni tumna chuan a hlotling ve theita chutia ni omazat anin zui ta ga chuan Jesse le tom po chu anin ngei to hlai maya ni kha chu tom chuan konglaka Jesse kar thie chu ron muin Jesse chu anin lama chuan a ron thla tomatan chuan Jesse chu midum mani se a thrin pa ni
ama chuan Jesse vun rong chuan ngong anei lem lova a kom ngei hle ni khat chu Jesse chuan tom chu aina leng turin a som ve ta hiala chuta chuan avoi khat na tan tom chuan Jesse nu pui Daisy baka afanu little pam chu avatong ve ta Daisy chuan tom hne na chuan apasal chuan an na thona an ti tele an thil soite chu a hil ve fo thin ti Australia mingo mani se anin kom ngei zia te chu a hil thin ti soi ti chuan tom hne na chuan apasal chu englai ma thla thlam ngai lo tur chuan angen ta horoya chu thu chuan tom chu an nei khermaya ti chuan Daisy hne na chuan apasal chu engtik lai main akal san ngai lowang ti atiam zui atuka chuan mission nei tur chuan an chuak le ta an kaltum na hmun an thlen chuan pilot hote chu arang theyang berin a in pu cha ta sung sunga chuti lai chuan Soviet army te chuan aron bei hun chu an lo ngai chang reng bokani ma se chuti training an lo nei lai chuan Jesse le tom chuan an thian pakhat chu a thlok niam lu tukani ti chu han wa muwa control tower lam chuan a thlok niam lu tukani ti chu varhil ma sela pilot chu a thlok sang chung silova atopa chuan pilot chu tuipuya chuan thlok lutin aboral zui ta hial mai ani chu thil thleng an hmu chuan mitin reng mai chu a thongin mak an ti tak zeta indona an machon ma an thian pakhat an chan nga ringot mai chu nuam lo an ti em ani chu mizan chuan Jesse chuan toman hena chuan kha an thian pa pilot boral ta thina chungchanga khan mo phurna nei tlatin nain hriat thu wasila kha pa pilot boral ta hena khan Jesse chuan thlona chu adu dana khal tur le an dan le hraite chu zom lutuk lo turin alo cha hi alo nia a in thiam lo hle chu mai baka pilot ni tura a har satna to chungchang te chu toman hena chu na hril vek boka mingo ho tan chun ol samma se ani midum tan chun a har satak zetani midum te chu engtik lai po in nuai chia le ti du da an nia an training na po chuan ti du da an tur na sa hle thina mingo hoina har satna an to manglowa te po midum te chun an tok fo thina ni mingo ho ai chuan tui hleu an zirna sa te po angai thina tui vot taka te chuan hnim lui thin nin a chang chuan tuya chuan an tipil lo chau thina har satna atok na sa hle thin chu tiang thu alo soi lai chuan tom chuan Jesse chu alo hnem ve hram hrama atu zana chuan an long chu Cairns France a chuan a chol hlau mai chita chuan Jesse le pilot dang te chu bara in tur zong in an kala chutia in tur an lo in lai chuan army sipai pakhat chuan ani chu aron pan ta tlat mai Jesse chu ron ti buin in sul puya chuan aron chau tamaya Jesse chuan chupa chu ngai poi mo du lovin pumpel hram atuma ma se chupa chuan Jesse chu kalson san chu atum baulo ti chuan Jesse in ring lo lai te chu aron bei ta hial mai ani chita an zawai mai chuan buai nuai in police te chu aron in rol ta police thom aron rik taka chuan an vai mai chuan an tlan chia Jesse le tompo an tlan cheta duai mai hun ral muang deuh an thlen chuan Jesse chuan toman hena chuan engwanga ama chu lo pui nge ani azot ta roi maya tom chuan chuti alo chan chu avun rong wange mo thil dang wange mo ni lovin a thian ani wanga chan ani thu chu a hril veta atu zana chuan an commander chuan pilot ho zong te chu man mo taka in pe thui tur chu na ron hril hloma North Korea le China te chuan South Korea chu an lo hual mek ani ti aron hril chu tiang taka thum han mo thlak ani ta sia chuan atuka ral be tura in pe turin anni ho chu aron hriat tir ta ti chuan atu kumsanga jako somnga November thla chuan American long te chuan Korea ram chu aron thleng ve ta ni engkim chu roman anga akal tak nuwa chuan tom le Jesse baka pilot dang zong te chuan melma te chu an be ve tran ta 205 is in high. chutia in beilak lo lai chuan an commander thlona chuan har satna atok tatlat maya longlama rang taka alet le nge angai ani chutian ho tu pa ber ale don tak sia chuan an ho tu pa chuan tom chu pilot dang te ho thunun tur chuan atita ti chuan in beina chu tranin rifle in be nuwa chuan tom chuan pilot dang ho te chu let tur chuan thuwa peta mase Jesse chuan athu pek chu a oi tlat lo mai
an mission ti top chu a ui tlat maya ama chau chuan mel ma ho chu a be tap mi maya ni mel ma sipai te chuan alam hoi chuan silai mu ron sur tir chiam ma se a missile mang chuan mel ma ho kalkong chu a bom ta rama thlona khal thiam awang chuan mel ma te chuan an ka fu theilo hlawani ti chuan an mission po chu an zo ve tange nge a chumi zan chuan an ho tu pa ber chuan pilot zong te chu an mission chu an zo to thu aron shrila tuna chuan sipai ho che na chu an ngak to do na ni sipai te chuan leilama korea ram chu an run tran to a thakhat chuan nga engma thlen lo chuan mediterranean base a chuan an let le angai to do na ni chumi hnuah chuan commander chuan tom chu mission chung changa chuan report petur chuan atita chulkar khadaliam hnuah chuan jesi chuan toman hena chuan an ho tu ten hena tanga leikha adon thu chu har hil veta an mission hunhung ber chung changa report apek dana toman hena chuan lom thu a hil zui an ho tu ten tom chu report petur chuan an tilui miu mai boxia an mission hunhung bera jesian athua oilo dan te chu tom chuan a report vek chu angai boxi chutianga tilawani chuan an ho tu te thua oilo ani don boxia dik tak chuan jesi chu alung oilo tak zetani achan po tomatan chuan chu lekha thon satli amai ania amairo chu jesi tan chuan lekha thin tro takani boxi a carrier pumpui chu top theidin hmuna chuna ding tlat mai toma report pek wang chuan ani chu ban thei ani hial maya jesi thu soite a han hriat taka chuan tom chu a in thiam lo tak zet ani ti chuna thian pan hena chuan ati sul te chu ti that le veka ti ama pilot tang te chu ama puitura angen tur thu te an mission hunhung bera jasir che dro pui zia te chu ziak ve turin a thian te chu a minang ti na in tiam chu tiang thu chu hrema sela jesi chu alung oi chiung lova atan chuan engkim chu a top vek ni anga ani mingo sipai te chuan voi tam tak ti sual nei ma sela an tan chuan poi alutuk ani lem lova amairo chu midum te chuan voi khatam ti sual poin an tan chuan a hla om tak zet mai boxia andin mun chu a in thlau tak zet si chumi chon hulama chuan jesi chu long sira chuan a in ngai tu mu hlea chuti lai chuan chef ho tu pa ber chuan ani chu ron panta ACM ho tu pa ber chuan sanaman tam zet mai chu pe a chu sanaman tam zet mai chu ACM ho zong chuan ama an support ani ti lan tirnan an pe ka ni thu a hril chef ho tu pa ber chuan jesi chu pilot thatak ani zia chu a hriat chian thu a soya ani chuan midum dang ho te chu ati phur hle thu a lo hrilani ama wang chuan an dikna chan vo hum him tura phurna an nei thu te ama wanga na tho phurna an nei thu te chu a hrila chu thu a hriat chuan jesi chu angoi ta wang mai an ho tu ten hena tanga lekha adona wanga a beidon mai wang chuan a za po a zak ruma chulai hmuna chuan indom kun mai lo turani ziate a in hret chuka hring nun bur tan that le chu ama mo tak zat ti point hret chuk ta chuti mai maya beidon chu atum to lo ani lelama ve thung chuan deji chuan lekha thona lo chhir meka apasal chuan chulkar tin lekha ron thon thina longa an zindan chan chinte aron thina nei apasalin ni tina hun man dam aron hril te chu ngai nom ti tak chuan a chhir thina chumi hnu ni thum ni a chuan commander chuan pilot ho hena chuan US Army te chu an chaklo trap thu aron hrila chu wang chuan indona muala chuan pilot te chu an let le angai tur thu aron hrila nei chu mai ba ka pilot ho hena chuan a hma an mission ai khan tuna an mission chu a hla om le zual tur thu a hrila a hma an mission ai a hau tak tur zia a hril ta ga chuan pilot zong chu an zam che zota zam che te ma se an ti tur chu an hlen nge anga ya thupek ani tlat an nun na point tur don hial ma sela an ti tur chu an hlen nge ngai chu wang chuan indona ma chon tur chu na in peita a topa chuan in be na chu an tran le ta Tom jesi le pilot dang te chuan melma te chu an be le thea engkim mai chu a thazoin en herdon ni na lang man to amairo chu tom chuan jesia thlona thla tang chuan mai khu ron chu ka ni ti chu awa mutatlat mai tom chuan jesi chu emergency landing ti tur chiona tia
mà sẽ Jesse chuan trum a han tum lai tak chuan a propeller chu a jam le tlat mai si a thlona chu a thunun hlei thei tak si lo wang chuan thing hmuna chuan a trum tangota a mai ro chu alan dana chuan adin hmun chu a thrawak lo ani ti por hriat thei mai thlona chu a kang ta hlu maya a chunga chuan Jesse chu ala om mio mai boxi chunglama tang chuan tom chuan Jesse chu a au lo lowa ma se chan na adong lo tom chu a hlau tho ta em maya ti chuan Jesse din hmun thra chiang tur chuan leya chuan a trum ve tangot mai ani Jesse din hmun a han hmu chiang ta ka chuan tom chuan hmu hreom a ti hlai maya Jesse taksa chan ve set mai chuan hliam atura thlona chunga chuan che thei loina tang zui le hal tom chuan a thei to chuan chan him chu tuma tom chuan a thei patop chuan tran pui atuma a mai ro chu ani mai chuan a pot chuak thei si lo han ti thei om chun chu tran pui tu te ron thlen hun lo nga chu ani mai darkar engoma zat aliam hnuah chuan Jesse chuan thisen a hlo hnem em awang chuan a hriat na te pot chu a hlo tran ta ni khu a hrelo tran ta ma se rei vak lo hnuah chuan an mani pui tu tur helicopter chu a ron thleng ta hlau mai tom chuan Jesse a phuar bet tu hruizen ta chu han zai chat tran ta chiti lai tak chuan Jesse chuan a hming chu ron lamin ani chu a ron bia in lama om anupui hnena chuan message san hut chiani a thian ban hena chuan anupui Daisy chu a hmangai tak zetani ti ron hril tur chuan a ngena chuti rei vak lo en biang hnuah chuan Jesse chuan a thlarau chu a thla ve ta tom chuan tong ngai na reng hrelowa a ding khong reng on mai a thian thaber maya bora lawang chuan a ril ruana tak zeta an om na la chu indo na hmun pui lai tak chu ani boxia chan chu tu te po chu an duang chuan an che thei boxi lo Jesse a ruang chu an la thei lo zui le nga la midang te chuan tom chu helicopter a lut rang thuai tur chuan a ron hril zui a thian thaber mai ruang a kalsan don lai chuan a thian pan hena chuan Jesse a ruang chu a ron la let le nge yang ti a soya tom chuan an be sa thlen vele chuan an ho tu pan hena chuan khoi a dila Jesse a ruang la tura sipai te tir turin a ngen ani ma se Jesse ruang omna chu mel ma te chuan an thunun mio mai boxia Jesse ruang la chuk tura va be chu thil hla om tak ani boxi commander chuan ri salangam talova tun din hmuna Jesse ruang chu lak thei ani don tari lo ani Jesse ruang la chuk tur chuan indo top hun chu an nga ngai don kum khan hnuah chuan indo na po chu alo to ve ta indo na hmuna a che thata wang chuan president chuan tom chu award a hlana tom mai baka Jesse nu pui thi san Daisy po chuan award chu adong ve bok chu award ceremony an nei zo chuan tom chuan in thiam lo zet chuan Daisy chu awapana apasal ruang an lak thei lo wang le apasal aven him thei lo wang chuan Daisy hena chuan ngai dam awadilani chu thu a hriat chuan Daisy chuan tom chu a han nui saka amma khan Daisy chuan tom chu apasal chu kalsan lo tur khan angen khania aborol thlengin tom chuan Jesse chu a kalsan lo ani ti Daisy chuan a hra chianga chu tiang taka apasal ta na arin oma wang chuan Daisy chuan tom chu lom thu a hril let jok ta ni ti chuan movie chu lo top ta clear tu te atop thlelo thlir zo vai kalom em lo damula lo hrisel ula film dang nen mule kan tum donia